Vawiin hi October ni 26 kum 2025 ni a Pathianni a ni a tunah hian Lalat Park Republic Vengthlang Aizawl ah kan kal dawn a hei hi Lalat Park luh thlakna kawng a ni a Republic Vengthlang ah hei building lian tak mai building hring hi Hawla Indoor Stadium kha a ni a Hawla Indoor Stadium sir maiah hianin kawng peng chhuk thla a awm a chuta pen thlak mai tur chu a ni chuan heti lai hian hei building var lian tak mai a awm a hei hi restaurant a ni a eh eitur chi hrang hrang an siam a tin hemi chungah hianin chhawng hnihna ah leh hianin chhawng thumna ah hianin birthday lawm duh te emaw eng emaw pual eh in anniversary chi hrang hrang te hmang duh te tan khanin a chhawng hnihna te hi eh reserve a ni a booking tih theih a ni a eh chaw te pawh chaw ei te pawh an siam nghal thei a heti lai hmunah hian eh hmun nuam tak mai view nuam tak mai te a awm a sound system te pawh a awm a eh birthday lawm duh te emaw anniversary leh thil chi hrang hrang atana hmang duh tan a hman theih a tin hei heti lai hi parking tha tak mai motor te two wheeler te a awm a saw ti lai sawn lalat water park luhna gate a awm a amaherawhchu lalat water park a nia maw lalat park ah kan kal duh nih pawn heti lai hmunah hianin umm entry te pawisa te pek hmasak phawt a ngai a g pay hmang te pawn a pek theih a cash pawhin a theih a hei hi lalat water park nge entry hi cheng zathum mi pakhat tan cheng zathum a ni a water park ah hian tin lalat park chhungah hianin entry fee cheng za a ni a tin game pahnih a khelh theih a cheng za hian cheng zahnihin eh game pali. Cheng zali in game pariat chuan ban bun chi hrang hrang a awm a ban bun nei lo tan a luh theih lo va tilai hmunah hian pi sangpuii duty thin a ni chuan heti laiah hian a chhungah hian umm dawr eh thil in tur te ei tur chi hrang hrang te umm zuar bawk a saw tilai room saw eh. Infiamna chi hrang hrang a awm a bawk a na umm thlalakna hmun mawi tak mai te dawhkan thil eina tur te han thut hahchawlhna tur te a awm a hei hi Lalpak Lalnu Pi Sangpuii a ni a chuan hei dawr thil ei tur in tur chi hrang hrang te pawh a awm bawk a ni. Tah hian eh infiamna chi hrang hrang khelh tur a awm a an la kual lawk nge tilai hian thla lakna tur hmun hei batman a te elsa te ho te. Hulk a te Superman a te an awm a umm hei hi Lalat park chhung a ni a thlalakna tur hmun hrang hrang a awm a ni hei dinosaur te a lo awm a tilai hmunah hianin kum sanghnih 17 atanga sawmpakaw inkar vel chhung kha chuanin kan tam thin hle mai a eh kan tal ve nasa a aw khu ti laia thlang ah te khuanin a hma chuanin swimming pool te a awm thin a heng ah te hianin kan in tui kan cheng nasa thin a eh kan kal deuh reng mai thin a ni a chhak lawk maiah khianin kan awm thin a a hma chuanin eh tunah chuan hmun dangah kan awm tawh a a a sawi tak ang khan tilai hmunah hian swimming pool a awm thin a tui an cheng ve thin a an cheng nasa ve thin a water park erawh te chu a tih hun lai kha chuan a la awm lo va eh Lalmama te ho te pawh tui chen an thiamna an inzirna hmun a ni heti lai hmun hi tilai te hian tui te a khat vek thin a sangha te awm thin a tlai te pawh hianin. Tui te kha a luang thla her her thin a, tunah chuan a luang tawh chiah lo a ni. Chuan hei kan piah ami saw Lalat Water Park kan tih kha a ni a, hei khiti lai atang khian an tawlh thla thin a, khutah thlengin an tawlh thla thin a, water park ah pawh hian han luh zuai kan tum dawn a ni. Kan sawi tak ang khanin Lalat Park a kal tur atan hianin parking tha tak mai zau nuam tak mai motor leh two wheeler tan pawh a awm a hi ti lai khi Pachhunga University College kan tih kha a ni a heti lai hi inthiarna te pawh a lo awm a a chung lamah te pawh khian a awm zel a tlai building hring hi Hawla Indoor Stadium an tih kha a ni a heti lai hmunah Hawla Indoor Stadium ah hian boxing te tin gym te basketball khelhna te tin snookers te pawh a awm a ni hei Lalat water park kalna a ni a nichin a kan sawi tak ang khan Lalat water park ah hian entry fee cheng zathum a ni. Lalat park hi thawh tan ni apiangin eng emaw bik a ni nih loh chuan an khar thin a thawh tan ni ah hian a inhawng ngai lo va Lalat park leh Lalat water park te hi thawh tan ni a inhawng ngai lo va thawh leh ni atanga thawh leh ni atanga inrin ni thleng hi a inhawng thin a dar kual leh chanve ah an tan thin a. Chuanin Pathianni ah pawh hianin chawhnu dar hnih atangin an hawng tan thin a eh zan lampangah hianin an inhawng lem lo va dar nga thleng vel an inhawng thin a eh Christmas bawr velah erawh hi chuanin zan lamah te pawh hian inhawn chang te pawh an nei thin a eh Christmas lai bawr vel tih loh ah hi chuanin zan lamah chuan an inhawng ngai lo va. Tin Lat water park hi pawl ang te emaw picnic kan tih ang te pawh khanin a theih vek a amaherawh chu pawl anga pawl bik tana hauh emaw eh ang kha a theih lova mi pakhat tan cheng za thum a ni mai a eh duh zat zat kha a luh theih a ni picnic spot pangngai anga book a tumah midangin a rawn chim buai theih loh tiang vel kha chu a ni ve chiah lo a ni. Umm Laltu water park a ni a thuk lem lo va hei naupang te te tan pawh heti lai te phei chu eh thuk lo tak mai a ni a aw eh an kawng chin pawh a tling lo a ni heng naupang te pawh kum ruk kum sarih chho bawr vel te pawh an ni maithei a eh a ai te pawh an upa hret maithei a engpawh ni sela a thuk lo va tin heti lai atang hian hei tawlh pahnih te awm a khutah tawp thleng khuan a tawlh theih a. Tawlhpahrit hei naupang tan te a awm a heti lai mite pawh hi rawn inpu phei lu lu khu a tawlh dawn a ni heti lai atang hian lawn chho a tawlh thlak tur a ni a. Nuam an ti khawp mai hlawm a na. Tin Rat water park a kal tur tan hian saw ti laiah a piahah sawn inthlakna room te eh a awm bawk a zun in te inthlakna tur room te pawh hmeichhe tan pawh harsa lem lo tak khar theih te pawh a awm bawk a ni chu ti lai khawn swimming pool lian zawk lian deuh hlek eh puitling tan pawh han chen ve tham a awm a chuti rual erawh chuan tui hleuh thiam lo tan pawh a thuk lem lo va eh a thuk lem lo va eh puitling fit nga chho vel tan pawh awm bawr vel awm zawn vel awm chen vel ang kha a ni mai a thuk tak a ni lem lo va eh chutiang vel chu a ni a tin a thuk zual lai deuh hlek nghawng chen vel tur te pawh fit nga chho bawr vel tan chuanin a awm bawk awm e. Tawlh thla dawn a ni heti lai atang khian carpet a awm a tui a awm bawk a khutah tlang thla dawn a ni. Hei hi Lalat water Lalat water park Republic Vengthlang a ni an tih tawh kha. Naupang te puitling tan te pawh hmun nuam tak mai intih hlimna tha tak mai a ni.